ka channel clear tu zong zong te in zawa in chi baile vek ule ton tu ma chuan film hunom em mai zirtir nei thabok si on wings of eagle ti ani dona Christian tan chuan en lo phal chi di lo hrim atop theng milo thir sak le theu don nia kumsang ka jakwa somriat pali Paris Olympic chungchang in ziana chanchin bu lo langa chutain ziedan chuan Scottish mi pakhat Metarazali in Tlansiaka gold medalist Eric Liddell chu scholarship tam tak pek tum ania ma se Eric chuan London Missionary Society chu zomin anopoidu tak Florence Mackenzie nen China an pem dai ani Eric chuan scholarship adulunga chanchu midang mabak eng tak siam sakle apui chuan hausanga tura amamo zong hlimnate apek vek thu asoibok Eric chanchin soitu chuan vanei turin kong engemotak aum thule avane chu Flying Scotsman anti Eric Liddell aton nuatang ani thu asoibok soichun zom zelin kumkoliam ta khan khovel chuan Metarazali in Tlansiak Sunday atlan tur atlan dulo wangin Eric hi alo mel hria to a chu hun chu achung kwa a hmule thena hunani wangin alom hle Eric chuno pangtenen in fiamin mani thutiama ding hetmi ni in mi te chuan an hria azirlai zon hu chuan China a let le in English chemistry le in fiamna lam azirtir train kum sang kha jakwa somthum pasari July tha chuan Japan in China chu aruna he hun hi Sino-Japanese indo puivoi hina hun lai ani he hun a hian mitam tak hlimna chu mangchi a ain thlak hlok ani ber Japanese sipai te chu China mun khoilai maya po anom fer furbok nikhat chu mi pahni Chinese pa le Scottish pa hi trakin anron tlana sipai te chuan kaltlang tir chu an phal lok lo ma se Chinese pa chuan poisa a peruzawa an lu tir ta ram ani chu pa chu ziniu ni in Professor Liddell chuan driver tan ruain mirthei nau pang zirtirna peturin school ain ruai tir thin ani chuta chuan English zirtirin hun amang thin chuti lai tak chuan thilpuak ring tak mai hi an threta thut mai naupang pakhat hi school lampan chuan aron tlana zirtir tuin awa mu chuan rang takin apan thuaya ma se tlai zota naupang chu an bomron thak chuan aron pohnan ta dur mai Zeniu chuan professor chu chantumin laya chuan akwa beta chuta mani sahimnan professor chu Atlanta chiam mai Zeniu po chuan hunga chuan vezel boka British consulate na huna chuan Eric chu anu puya chunga athin ring tur ziate anlo hrila ma se Eric chuan afale chu naupang ni ma se anu pui Florence chuan alo enkol thei thu in alo changa bom chuan hun san dengin Japan chuan China chu alarun zela Eric atina chuan naupang ho chuan bom puak ri chu anlo hlau hlea an hlau tirenan pathian hla sakpuin Eric chuan anu puirai purlai chu kawin akua jeujang damdoi inin pui anmamo ema wang chuan pui tura ain tiam thu a hrila anu pui chu kuanghet sawin lungchim takina fopa anha thona mun tura kalni chu lo thlengta Eric anu pui chuan zu hne na chuan Eric chu lo enkol thaturin a hrila zu po chuan alo tiam ve mai bok Eric a hian anu puitenen jin khothon nan Missionary Society tang chuan chol dil ma se an la phal sak lo ani longchol nam hun thlengin Eric chuan anu puile fa de chu ku in ain mu khom le vat tur thu hrilin ain mangtha ain tha liam ta Japanese sipaiten Eric a in chu anron endika an suwa samani ber mai ma se Eric chuan engtin ma lo tilawin chung ho tan chuan alo tong trai sak zo kani sipai ho chuan a in chu chhuwa sana skula ral tan dang te nena khosa ho turin an thrila an pui fanau te ngai taka omlai chuan zu khan phe khok thatak mai aron pe a Eric chu alom thiam hle Eric chu no pangtenen in fiamin ni tin mai an tlana nikhat chu nau pang rthei tak mai kongsir thu hi a hmuwa an zinga tan ve turin asoma an tan hota Eric chuan no pangte chu chemistry azirtira chu no pangte nen chuan in ngai na chawin lekha thon te chiar dunin hlim takin hunan mang ve ni in lama chuan Eric anu pui chuan
naute thar thrisel tak mai alo neya erika hi China piang ania athian Chinese tinen chuan lom na hunte an lo mang ve boka chuti lai chuan erika nau pang chhar thar chu a fel reuh em awang chuan zu chuan fa tan alata chu no pang chuan chena tur in ani ve thei pha don ani zu u nau point en kolna tan ti in erik chuan asana chu apea ma se zu chuan erika chu apa in ape ka ni wang chuan alo la du lo ren ro na ma se dam doi lei turan nga em wang chuan alak sak le ta an dam doi mo da chu arukin an thiara Japanese sipai te checkpoint strict tak mai chu thlengin erik chuan thiam takin an soi vela an chuat thei pha ta ani thatam aral chung chuan erik le zu te chuan man an tok teu thei hle a erik rin na le zu an mel hriat anga na chuan tlang tir thei zelin an him thei zel ani zio jang dam doi in chu thlengin an dam doi te chu an thiara nau pang te po chuan pui ve zelin alin fiam pui pa thin bok van doi thak takin Pearl Harbor chuan bei atok ta hlau mai indona chuan zual lama pan zel ani biakin chunga chuan in nei na hun an lo manga American hun alo mang me kani chuti lai tak chuan Japanese sipai de chu ron lut thutin boina an ron siama Erika chuan biakin chu za turin ngen ma se captain chuan indo lion ni thu hrilin ain nei jungbun chu alak sak tadai mai nau pangte chuan zu hna chuan chanchin hrilin rang takin zu chu bike chuan atlan hala nau pang chu tlan ve zelin atlupalta ataksa chu ain hliam nual ani Weisein hmuna internment camp a chuan sipai de chuan foreigner chuan rel chu an lo ti dinga an thom hnuak te chu pheltirin an en dikloma Erika unau pa chuan apal tlang maya ma se nu pa Erika in nei tir te chu omdun rem tilawin anom hranangai don ani captain chuan nu pa an ni ring lawin an kuta jungbun hu tur omlo ti in a soibok Erik chu lain rol thua in Bible thu aron soya captain chuan thinrim takin an emperor lo chu pathian danga omlo aron ti tuara Erik chuan pathian lem an biak ngai lo thu in alo chang le a captain chu a thinrim to hle chu dormitory chu mi pa le me chen a then sang ngal phok mai Erik le a unau pa le midang te chuan chu hun chu har sati takin an paltlang chhozel theni na pang zio chu cho aran lo wang chuan zu chuan alo hawa zio chu atapta zu chuan mu theilavin mangai na wang chuan akwa le thop mai nikha chu sipai hian an kongka chu an ron kik dot dota tunge Erik ledel ti in an ron zota an hruaita Erik chu room nuam tak pe in an ho tu pa chuan in ti siaka alo chau alo ni Erik chuan chua zalen turin adila ma seng tin ma an lo ngai sak lo in tlan siak na phei khok pe in ei tur cha tha te an pe a in tlan siak na lo turatan in buat sei turin an thril bok zu le fa pa chuan Erik chu an hmuwa ain kara chuan dai dang tu zau tak om to in dai dang tu thir len bulak huara chuan zu chuan thilfun an hut chia zau bok chumi zan chuan Erik chuan thilfun chu la in room lam apan ngal thuaya Thilfun chunga chuan ei tur cho lo omin a roommate nen chuan anei hota tang then khat chuan in nei thade chu ain mu theinan rem an lo ruat puya in nei thade chu ain mu theita in thalel tak le du tho takin ain fopa an pa jok chuan jungbun ape bok atuk alo ni chuan sipai de chuan an mudun lai chu mu in an man le ta ani Erik chuan lim takin no pang ho chu zirtirna ape a sipai hoin an hmulo lai de chuan ai tur de chu asem ve thin bok van lama chuan lekha chai ain dai dan na ron thlo pel hi an hmua no pang hoin chu umin chhar an tum ngal ma se in dai dan na chuan electrical ti Erika na hriat chuan tlan ngal vatin no pang ho chu awa chan man fra mani in tlan siak ni alo thenga mi pui de chu Erika minglamin an audur dur mai ain tlan siak ta Erika chuan ma a hroi ngal nala ma se Japanese pa chuan phakar chuin a chak tadai mai mi pui te po chuan an lo mu ve veka chak jok ma se a fair lo ti in an au boya pakhat lo tangfal chu lo pen chuakin in sualna a thlen pha ta ani chu pa chuan hremna tokin Erika po chu an hrema an pahnih chuan le hnuaya de in ril tramin anom tira ru alo surin anom na chuan tui alo luta an mani an thina sabok nen thisen chuan ain bual ani ta ringot mai
zan khat chu zu chu Eric ate omna lo om hle ma se arukin lo kala ei tur le in turte David nen chuan aron pe ani zu chuan Eric chu asana kha pele in mi puite a be seina athena wangin chulai muna tang chuan a chuange ngai thu a hril bok atu ka chuan Eric ate chu chuani in sipai te chuan changphut le tuin an buala an roma chuan beidong le chaw takin an kal hnak hnaka chumi an mu chuan mi puite chuan kut bengin an lo loma an digna le chanvo an sual chhuwa wangin an lo loma ni au na pa chuan inge an ti in alo zot vata Eric chuan a that thu in alo chang ve mai bok foreigner tang le Chinese ho te chuan omna hran an neya in sukna huna chi ain mu thei zu chuan Eric bula chuan Japanese ho in dona then khata an tlom thu le cho chungchanga in remna asiam pui thu alo hril ve mek boka zandar som lo thlen chuan sipai in remna alo siam pui te chuan electric chu an offa chuti lai chuan no pang te chu banga chuan lonin jail tang ho chu an momo em ei tur an lo pe vata get veng tu de po ei tur an pe ve bok ma se buina om le tlat captain chuan get veng tu te anei tur le zu an man saka tang chuan ril hilna anei lian le Erican no pang te zir tur asiam mek lai chuan atnar aron thi thut mai no pang te zir na pek lai po chuan atnar chu aron thi le a athin rim na chu no pang ho laka chuan atilang ta thut mai aruma chuan kalngal vatin ta chuan beidong takin avatapa nikhat chu David Amazia zula chu sipai ho chuan mu in an mana hremna pe in an khung rang mak mai zu chuan chu mu in David thisen kai nuang chu chua zaren tur chuan lo ngen chiama zu le thenda chuan ngun takin an ngai tua zu hi ek pai tuloma thok ani wangin David chu ek pai na boma chuan biruk tirin le tha in an chila lau thong chung chuan an kalpuita chuti lai chuan sipai ho ru lak pen nan an le khachai chu an thir le na chuan an lo tan tira akang mek bok sipai ho in kang an thel lai chuan zu te pa fa chuan David atlan chuanan an lo pui ve mek bok atu ka chuan captain chuan tang ho chu ko khom vekin tunge David atlan chuanan a pui ti in thinrim takin azot hloma haga chu ani ringin aman ngal Erica chu ron tong chuakin captain chuan a chua tu ming a hriat lo chuan an va in hremna an ma chhon tur thu a hril mi atamai khetia Davida ata na tanga tlan chua hnu khan underground sipai azoma Japan ho news don le ale chon na thokin a omani chuti lai chuan hak chu le hnuai tan ina chuan an khunga midang ho chuan hremna an lo tuar ve mek bok Erica hriselna chu atahniam le a auna pa chuan en kol deuh rengani chuti lai chuan an ruma chuan haka chu thi chhongin an lo da hlol mai doctor chuan alo en dik ngal vata Erica le auna pa chuan lo en kol ngal vatin chuap lampang natna anei ni in an hria adam chuale nan damdoi an mamo ani atu ka chuan Erica chu veng tu te bula kalin hagatan damdoi avadila damdoi le eitur om lo thu in an lo chang mak Erica chuan inmit le in beng lo chungong ula damdoi le eitur chu kan lo lalu dru ang ti in angen le a ma se sipai major chuan thinrim takin an kempa chuan engma aru kalak lu awm tur ni lo ti in alo chang le mak mai Erica chu beidong mai lawin in tlan siak le a chakani chuan an mamo ho an lalut ve thuang ti in a chau le ta Japanese sipai kempa chuan Erica dilna chu engtia ti tur nge ti in an ngai tu ameka adilna chu pomin in tlan siak na chu cholnia ni ro se an ti ta ani chumi tan chuan Erica chu ni tin ain buat sai na sa hle a no pang ho te po chuan an pui bok adam lo wangin atak sa te chu a chaw hle maya amit dinglam chu chunglama na ati hle bok chu chung chuan an ma a in tlan siak nan chuan ain buat sai zel thawani no pang ten an training chuan hlimna le nuina tur a pe ve zel bok au na pa chuan Eric chu lo mu in an in tlan siak na ta na chakna anei theinan kem chunga omzong zong chuan tho khomin ei tur an pe a au na pa chuan in tlan siak na chu ti kher angai lo thu sain Eric ero chuan mi pui ho in tong trai ton chan turte rinna le chakna an lo nei theinan angai thu in a chang thung
in tlan siak na chu tran ani don ta mi pui te chu ron chuakin a in tlar dona ma se sipai te chuan en phal loin an room lama an hnot lut le veka Eric a chuan alu le amit chu na ti hle ma se in tlan siak tur chuan kelongin akal ta thawani mi pui te chu room a thamuang takin an oma hla sa in an tong trai bok in tlan siak na an tran chi ti chuan Eric a chu tlan chakin ma hroi tu atang hmal atlan lai chuan tu thel ma se chak jok ni na chel tur chuan athleng ma sa joka atang ta thawani mi pui ho chuan a chak chu lo lomin an mit tui atlana samai an dam doi tur an hma lai chuan Catherine chuan hak chu awatlo a thamwanin naute an nei don thu a hril bok an thil lak lu ruk tur chu peifel ni to in naupang ho po banglon turin a en ring to hle a chuti lai tak chuan an sipai ho tu chuan light and off don ti hria in a thin rim hle a sipai duty nen chuan in sualin sipai pakhat chuan tang ho bula chuan an chanchin chu awa soi ngal vata mipui ho chu rang takin an tlan khoma zio chu chan man an tumani sipai te po chu lain sual zelin an ho tu pa chu chakzo ka atanga zio an asang lai tak alon lai chuan electric chu aon ta zio chu athi phata ani mipui ho chu trapin an outdoor tuara an mani chan nan naupang in tur chu an lan na hle ani captain chu mipui ho chu warning pe ma se an lu su na po chu an la chun zom zel thau chuti lai chuan zu he chanchin ziak tu chuan an pui nen thir le na an fa pathina bula chuan an omzan khua zak thu a soibok tang then khat chuan thil thenga wang chuan an be sine chu a thlona nga in Italian pa fa te po ain ne mol mai chumi zan chuan foreigner le jail tang then khat chu pona chuakin an lu su na chu an lan tira sipai an mani veng tuin an lo hau chuan le hnuai tan ina chuan an khung mak mai naupang te hoisen na le fel na chu fakin naupang hoisen zio tan la an sa a chuti mek lai chuan hak chu dam loin khuma alamureng mai doctor po chu au naupa nen chuan an beidong to hle a Eric chu mei cheu omna ruma kalin engma ti theilo ni in ain ngaya anat na wanga asam tlakol alukong tan mek chu mipui ho mu tura pho chuakin alukhum aphoka mipui ho chuan an khongai hle ani Eric chuan anu pui le chung kotan le kha ziakin a chau em awang chuan a unau pa chuan alo pui bok a le kha chuan Christmas ma a lo ho atum thu te a ziak nual bok jail tang dang te nen chuan la sa in an zaya Eric chuan piano chu bati eng huaya tumin aki a met chi ati chuan a zirlai te chu an ron kal hnaya Eric chuan a hnar thi chung chuan zoi muangin piano chu atum zela chumin hu reivak lawa chuan Eric tel lawin mipui ho chu an zaita Eric chuan anu puile fa te chu akal santa ani anu puile fa te chu trapin mipui ho po chu an trapa Eric thana hun siamin zu ale anu pui po chuan tan in le lamatangin an lo sun ve bok Eric student pakhat chuan Eric sana chu zu te avape a an lung a chezual hle zu chuan Eric rin na chak tak chuan athin lung sak le vot tak chu ati ke sak ni in asoya chumin hu tharai lo te a chuan Japan ho chu an tloma mipui ho chu loma awin an zuanga indona chu atop ta ani lekha chai moi tak tak te chu wana thokwalin Eric soi angin mupui angin zalen takin an thate an ti pharanga chak takin an thokanga an ha ve to don silo zu chuan mipui hnena beisena tu thin chu Eric hnena tanga azir chu ani in asoibok Eric ledel chu brain tumor wangin indo top ma thanga ala omti in aborala Weisen internment camp chu August ni som pasari sangkha jakwa somli panga khan chu azalen ania ti in he movie hi alo top ta ani ka video min ngai hlut saka min thlir sak tu te zong chunga te min subscribe tu te zong like le comment min pek sak tu te zong chunga khan lom thu ka hril vek chewa video dangte kan hmule zel theinan like le share subscribe comment awa inani chu min le war sak le theu turin in khongai na ka ngen le veka cheu